Fungkah rama thiltawn mak chu tuna karon soi tur hi keima tuna ni lem lova tuna karon soi chhong tur atong tu te hi chu he khowela hian andam ve to lova chu wang chuan an hming te po hi karon ta lang mai anga ma se thil thleng tak tak ani wang hian ngai nep chi ni haulo te ro Macedonia sak Macedonia Fungkah ram hi kan khuwa tanga khothlang lampang hoya omania khothlang lampang hoya omania wang hian kan khuwa tang hi chuan alang thei chi lova mual lian pui pui tama wang hian a in hlia thlawe dewani Fungkah ram hi lova kan nei ngai lova akong hi chheng chhedeu hleka lam hlalu tu phei zong ani lova chu wangin lova hian kan nei ngai lova amual hi adung zong omani wang hian zo thoya ngai ve khop maya athing mun ve dewa wang hian thingan ra tak tak lai hi chuan Fungkah rama hian kan khuwa pasal tha te po hi saka tur zong hian anin pel zut zut thin anti fiam tho thin ani soita kan khan thingchang mun hania wang hian a hnuai vel hanwa vel po hi anuam khop maya a hnuai a hian nim to han ngai mo tham em om vak lova kan khuwa din tir tang hian voi ni thum vel chu lova hian nei ve to ni ome ke ni takina nagan han tho thei ve tak china phe hi chuan lowata na hian nei alani le tammi lova chu wang chuan athinga te po hi kan khoram raw rawa po mundang zong zong aina lianin an hleitling bik kan ti thin ani amual mong lampanga hian mau mun trin thum mun vel hi ong ve boka tin amual tlak han hoi thla ka ding lampanga hian si ruam kan ti mai thin si mun ni mun thuma om thla boka helai hi saina antlan chan ber pakhat kan ti theyo me voi khat chu akum takan soi kha ka hrechiang talova an soi danin kumsang kha zakua somriat paruk vel bor khani ta o me ramboi zo hlimte nia silai kolwak po kan khuwa hinan la omlawani o me an trong kamang hian soi tamaila keile lalzawi pa le siam ki mate chu Fungkah rama si chantum chuan kanin buat saya ni lai mai kan silai le azen te kanin buat cha nuwa chuan atu ka chuan Fungkah rama si chantum chuan kar khat riak lai bu pai nen chuan kanin ak chuak ta nak mai tlangwal chodu lai kan lani ve bok nen kan kar khat riak bu pai chu atlem che theilo ti kha Macedonia sak ulat atha ome kan mut bu tlema zong kanak tel bok nen silai kanak theu bok nen kan bor khop maya heti lai hian ke hian sa pakhat ma kalaka ve lova ka ṭhian te lalzawi pa le siam ki mate hi chuan san ka pan kap thin to ni ke chuan kumsom thum ka tlin don hnai nupui ka nei hnu dei to a hian kan lowa chuan sanghalan chhuwa fo wangin ka changa wa nei thlak deuh main ngalpui ka ka ve hlok maya chuta tang chuan saka hi ka tui chho ve le nuwa ka ṭhian ten sa somni som thuman ka to nuwa bulkan tan tha ve le ti na ni chu hemi tumpo hian silai chukeng ve tho maila ka kal chan ber chu ka ṭhian te ei tu rong lo bol sakha ni maya baka Fungkah ram hi heti la hian ka voi khat kalna ni bok nen lowa kan nei ngai lo hrim boka chu wangin ram hi akonga chheng chhiana mun po hi a Fungkah ram chin kan ti tak tak lo phe hi chu oi bak bahai ve tak tak ani awang hian ram ka chian lo bok nen chuawa po ka phur lem lo khop mai ti chuan chonnu athlang her tia chuan Fungkah ram po chu kan thleng ve ta reng mai buk sual na tur hmun rem chang te chu kan han zong kual dan maya Fungkah ram chuan chung lampanga hian phul hmun deuh le thing hmun deuh in then na lai hi oma chulai chu tlemin han tlang sang deuh boka ran nung le engilo vel po an tlem de wang kan tia chu wang chuan chulai hmuna chuan tuilo nuam bok ne buk chu kan sual ta ni kar khat lai ria kan tumna ni ve boka mol mang lutuk lo devin kan buk chu kan han pu cha ve boka rinain kan lo uluka ni yang kan zo me chuan chonu chu athlang her boi to maya ni point sukchen tak tak ba kalabak to om no ve tia chuan kain pe fel ve ta
chuti lai chuan siam ki ma chuan rialu tlaya sa han me lo ngot zong azia lo lu tu ka nge ani lo point tumbu khai leng tal han lak tur kan zong te ang atia a chuak ta nga lani heti lai hi fawanga tho chho tran to ti ania boruak chu ram noi pilrila phei chuan a hit ve deuh zar to maya han tei ba vel po chu ke phei chuan ramwak thang kan lo bok nen anuam ka ti fa hran to lova lalzawi pa nen chuan bungbul vela thingra omang ang te chu kan han phom khoma rinai takin mi kal ngai lo na ti taka thingra han vai khom mai tur po chu alo om phian mai bukbula chuan kan tiang khom ur to maya kan thian pa alo ho ma dewa chuan ke chuan cho te chu kalo chuanga reivak lo nuwa chuan kan thian pa thom ni om tak chu akal liam na lamang chuan alo ri thla khat khat mai alan polo lan ma chuan ka thian pa chu ni tura ke chuan kalo ngai maya ka thil ti lai ti mop mop chung chuan siama engmai han kap na nge kalo ti lung lunga engtin ma min chang chuang lova voi ni lai mai siama kan ti le po chuan engtin ma min chang chuang lova ehe ke ni hi ramsa ni nge anga katia boka chuan ka tlan lu ta ka silai chu ka ba hol chuak ve nge ya lalzawi pa chuan mi lo muwa khai khai miron fia mai mai te po ni theya chiang takai mu lo chuan isilai kha met per ngot chuang cho miron tia chutia miron ril chu ke po kalom khop mai a chan chu ke ma ngai dan taka kha chuan thomaron neina lam lama chuan han thon dot mai chu ka du dan ania ma se chutianga lalzawi pa ina miron ril pia ta ka chuan ka var de war maya ti chuan thomalo neina lam panga chuan ka han chhota phul le thing hun deuh in then na lai ni ka ti to kha a chhak lampang ania wang chuan tlemina phul mun deuh to a ka han lu thuk chho dewa thom po chu na thel ro tla te alo om ve nual bok nen adim hle thei lowa ka han ri deuh buan maya engma han chil chhwe ro ka nei lem lowa ke po chu engma ni lowa ni yang engemo saju velin thom mai ni ange tiril ru chung chuan buk lampan chuan ka chukle ta nak mai buk ka juk thlenga ka silai te buk chunga chuan ka patung fel le vek towa kan cha chumna chuan ka thiam pa chuan a ha kher nuap pa chuan kan cha chum mei al thapak to lo te chu alo chom thamol mol boka ke po chu thing thut thlen kan siam chop te chu ka wala chuwa ka meilum bula chuan thut pa chuan ka thian pa chu ka pa thut pui ve tarun maya chuti lai chuan a hma luka ka han kalna phul mun lampang atang chuan mishing o ni nge ka hriat mei cheo ni nge ka hriat chu aron tong ta nak mai le helai ram hi thing phurnan tak nial po ram cheng chhia hania wang hian mei chelam pang phe hi chu an kal ngai wak poin ka hrelowa nge nia tu te mo nu pa chu tumvel khor tumin heng lai a hian an kalanga chumi te chu an ho jok ni don katia thompo chu kan pahni chuan kan hria ni ti hria takin thomlo chuana lampanga chuan kan hoi tang sha to mai ka thian pa lalzawi pa lampang chu ka hoya tu te nge niang le katia tu te mo chome jong po ni thesin atimaya engtin ke po chuan ka ti chhun zom bik lowa thom chu aron ri phei zela kan chung si ke mani buk sakna zon velan thlen chuan nu pa ni nge kan hria te chu alo dik ni turani anin haw ni nge turani an nu chu atrap ta wak maya an pa ni nge kan hria chuan othum de bulbul hian a soi kan hria thei si lovin a vin de khur mai bok nin kan hria lalzawi pa chuan khai tu te nge khalai khan om a han tia thompo chu chople china re ngal mak mai le chutianga mishing kanumani ti an hria ta anupui trap lai ni kan hria te an pa phun bulbul mai te chople chila an han re mak thei chu mak kan ti dun ngei mai le ke chu ka ding chuwa ka chem chu kala heti lai hi chuan khuwa hi thim chiang to takania tlema ngo chalo na lai dewa chuan ram hnuai vel po chu chiang lu tuk lo chuan la mu thei ri ruaya ma se mishing an ni le san ni chu torchlight nen lo chuan a mu tak thei to lo wani
ka torchlight sel thum atui thar a hmaluk ka le adar thalang ke to chu kala chhuwa ka chumilam thomlo chhuna lam nia ka hriata chuan ka han chhun ngal vu maya chuti la chuan kan thian pa siam ki mangi mai chu aron chuk thlanga ngau mai le vashit nu pa hiron khai thaboka ke chuan ka tumlo lutuk mai ka han mu chu ka nuite chu zalet lingzo ka nang hi mi ti dan zirwan thiam ve te ka lo ti luama ani chuan engtin mo minron ti hu maya angai na chu hriat lo mele ling khop mai me chetra ngai ron tra vela izir thiam nutuk ma se min ti mang ang lek lek alom te ka lo ti luama siam ki ma chu abang bo tul ni mai ka hria a o yom lo e maya tuna khan karon chuk thawe chawlo matia kan ngai tua chianga thomlo chhona kha chu thingmun le phulin rina lai tak vel khani ma in ka hria siam ki ma kha chu a chhak deu tlema thingdinga thol deu na lai tang khana ron chuk thabok sia thoman ron nei na kha chu phul mun le thingmun in then na lai deu a phul mun chin deu hlalo te tak atang khan in ka hrebok sia a thu soite thilthengte le thilthen na mun nia kan hriat te ka ngai tu let khan siam ki ma thil ti kha chu ani karing chi alowani siam ki ma po chu abahrit aron ka thlak te chu the thlak throi pa chuan lalzau pa bula chuan a thu sut suta engea thom hriat te nemi anti sura chuti chuan lalzau pa chuan nei love khilai khian engram simon ron rama nangma ron ti ni tura kan ngaya alo ti liam thawe maya ke chuan ramsa ni lo ti chu hrechiang te maila ka thian pa in chuti nga ti ta ka chuan engma chu ka soi bel ve ta lem lo wani ti chuan engma chu ti chhun zom ta lem lo chuan zanria te chu sa chu ron ka bok ma se han chum min le meu chuan atlai don nu tukin kan hria tumbu aron a ho te chu kan thuk phum soka reivak lo nuwa chuan kan me alna bok ne chu kan bar ta sok mai ani zanria kan bar kham meu hi chuan khuwa chu atlai ne to hle maya sana khati lai khan hetiang ramwani kho hanbun chhuwa tur kan nei lo na in zandariat chu ari nai thuak to me pawang boruak ani to wang ram noya po chuan boruak chu anuam tok to hle maya alum lutuk lowa abor lutuk lo boka ma se thosia ro chu an tam hrep mai zan khuwa mai chuan kan mei chu kan nuna tlem chon thosi tam lutuk tur po atiki yang deu mei hi buk chunga kan chem lowa buk ko chi a hi helai raman nei tuma an hrui zol ni ngei turani chulai hmuna chuan zol deuh lai oma wangin chuta chuan mei kan chema kan buk sakna lai po hi zol nuam takani ti chuan zante arei zel ta ka chuan chumi jana chuan tu ma wak chuak po omlo chuan mut chu kan tum tanga la kei hi bukong kan nai bera kamuwa ka veilam chi a hian lalzawi pa muwa akil ber ti mayang chuta chuan siam ki ma chu amu ve thongani kan mu chu kan kal chaw ve deuh boka kan mu hil ma hlom hle maya ka thian te chu ka mu thil san vek ni turani bukong kan nai bera mu kan yawang chuan boru ron lu te chu keima chuan a thleng ma sa ber ti la abot deuh war mai ni te chuan ka hria ka juna ron chuak bok nen zung tur chon pona chon ka wa chuak ta ni heti lai hian kan mei chem bo kha alo lawam huam maya abul vel thui wak lo chu awam enga chuna la mu thei ani thlang lampang hoi chuan ka zung tau maya ka zung zo trep to tia chuan ka chhak dewa chuan ramsa ka ti don nge mihring ni jok don ni thingro tlan chunga an han rapri ro por pang chu ka hreta thut mai le keipo chu ka zun zo ma ania wang chuan ka phudeu zuk bok nen ka thun dir tlua to maya han phor lekha omji omto bak lo wangin buk chunga chun ka tlan lu ta ka torchlight le silai chu kala ramsa ni nge tura karina wangin han ka ve hrim chu ka cha kani chuta chuan thingmun phul ne na in rin lai deu chulai bula chuan khiang ngo kan tiang chi kha dinga chumi bul ka han chhun chu engemoni kalai chhun zonga lotle deuh kur mai chu ka han mutatlat mai le ka chhun son deuh zuk mana kala let le thuaya chuta chuan alu chau chu
khiang ngô lian ve tak phena tang chuan alo tilor hu maya amit om dan kan ngai ruat khan ram salam pang chu ni thein ka hre chi lowa chhuma jing deuh bawk nen chiang nu tukin han mu thei si lowa torchlight chu ka duai chon eng lo ma zo kani ma se ramsa hani lo chuan mihring chu tiang huna chu tiang ram hnoi pil rila chon om thein ka ring box si lo amak chu ka ti khop maya uluk zo kan hen le chuan a lei ni om takte chu a chhuwa le zau thina ramsain hetianga thilan ei don ni lo chuan tuan Thiltawnte hani lo phei chuan le an chu ka hrengai lowa chu wang chuan eng thil tak niang mo ka tiril ruwa ka silai po chu amu chu kan thun soka chu ti lai te po chuan kalsona tum reng lo tle mala hla tham deuh wang ke chu buk chak deuh hrui zol hlui chaka chuan ka handing ka nga tlema son tlung lai deuh ni awangin a hnai po hnai deuh ta ka thun ni ama ka torchlight le ka silai chu ka me bela kan tin wanga ka met per don trap tia chuan enge momin molte reng ni makti na deuh ka nei te kha hlau nai na roin thla ka chople chil chon ka mul thi chu ading sung ani ber mai ka vela te chuan min kal hual thuak tu anom ni mai ka ria chu thil chu ain po ka ngam to lowa ngoi reng chum buk lama chuan ka chuk thale taringot mai chuti lai chuan al zawi pa kabula mu chu lo harbe chi boka engei tia torchlight taking chuaka e kha silai taking chuaka lo ram sa Tawnhriat nei mi milo ti soka ke chuan engma po ka thil mu chung chang chu chiang takin ka soi du lowa ka thian te chuan an oi don chunga ka rin lo wangani khilaya khian engram saimonin thomoron neya satakte ni takin ka te kan king chuak mai lo mole ka tia ka thil han mu chung chang vel phei chu a soin ka soi ri du lo shima ka thian te hian hetiang lampang hi an hlau ngai i lo ti ka hriat chian wangani ya mi chuan nui zat jok mai ang ti ka hlau wangani pakhat bok ti chuan ke po chu kamutna chuan ka in thot leya a ma lu ka hlauna ka nei te po khan min kian san ve le to a khatia silai kan ka don taka khan khatiang khan ke ma ngai tu na khan dang namaron om thut mai khania khatiang thil kha tun malamin kala tong ngai ei lo bok ne amak ka ti khop mai kha ka thil mu kha ramsa nge nianga thil dang jok niang le ti chu kamut muna chuan ka ngai tu na samai chutia han mureng ta chu ke po chu kalamu hil ve le ta ni turani atu jing wa riana chuan ka hara ka tho chuaka meite kanuna ka thian te po anron tho chop chil ve ngal mai boka anni pahni chu si ruam lampanga chuan anin zui thlata nak mai sanu thar le thar lo te tu thron bar main juk chian an tungani ke po chu chum te ka siama tui te ka choya thingrau te po chu zan lampanga zan khuain mei kan nun tak sia wang khan alo tlem to khop maya chunglai nai vela mi te chu kan phom khol le soka cho min meu chuan ke point ama zana washit siam kinaron ka te chu bunen chuan kan chhum le nuwa alo thawre phian mai le ngala zan khat meya kan rep to bok nen amoi sat to mai ni te chuan ka hria rama phei chuna rim chu tui wang khati khop mai chutianga washit sa chhuma ka boi viu lai chuan ka thian ten kal liam thlang na ruma tang chun silai chu aron ri kho chho tarai rai mai le engsai mo tak chu an kam ni tura ka ngaya kau muna chuan kalo lom ve em ringot mai ani anon thleng chho har te chu ka ti khop maya chutianga ka nga no minisom ni nu vela chuan ani pani po chu sangal sum nga vel chutiang vel rual tur pobala chung chuan aron chhonat nan maya ama sa zo ka siam ki ma chun aron pobala chowa anunga lalzawi pa chuan an silai te chu aron keng chho bok kalo lom khop maya an saka dan chan chin te chu kalo zot soka tu thuam bar ma takin azwal pui ti zo mani tu mangu an tia wang chuan kan han puale nu noa cho po chu kanei me chuna dai rui to mai chutiang chon chu mi nia chuan silai ri kan lo chhuwa to bok nen thom kan lo nei na sa to wang chuan ka thian te po chu an wak dar le ta bik lem lo wa kan sangal ka te chu kan han rep ni leng ta vel mai ani tlaila malo ni chuan siam ki ma chuan simong ber kha ka juk en tiang kan thleng thla man ta si lo wa heng lai chu
san tam bok nen an kal ngam thawin ka ring atia achuk thlak hian ni chu sukchen vel bak kan hma bak anei to lowang tiang tur vel ania chu thing te chu abok nok nuka ti chuan atum ram lampan chuna chuak zui ta ngal ani keile lalzawi pa chu buka kanom thunga lalzawi pa ka ti hi heti lai hian pa lani bik lowa tlangwal ve thawalani ti kha min hria sak do nia ti chuan lalzawi pa nen chuan zanriat chu kan kila kan thian pa chu azuk hlodling don nge don lo ti vel te chu ke chuan ka zot sek maya ramchin hrelo ti taka zona hi ka nga thei khop maya lalzawi pa hi pa thade mai nia zona hi holam ti nei ngai lowa thade mai mi chu achang ve zel mai bok chutinga meilum ai pa kan pahnia kan ti mai mai lai chuan kan thlang lampang atang chuan mihring mang ang tak mai aw roi thom chu kan hreta tlat mai le kan thian pa khan to sula zuk tok ta ni tura kan ngaya kan pahni chon kan thut hmuna chon kan ding hluai maya thlang lampang chu kan hoi rual thut mai bok lalzawi pa chuan siam kim nang mai mni atia chutinga au khok te po chu ari rui mai ke chuan torchlight le chempui le kan silai te chu ka bala chuaka tite lalzawi pa kan pahni ni chuk thlate ang katia kan pahni chuan kan thian pa kaliam na lama chuan kan tlan thlador dor mai akal na lai tak si among ber asoi kha athleng thani tura kan ngaya lalzawi pa chuan henglai vel te po hi ani mai theiani aron holam ni tura ka ngai dewa atia achan chu ori lo chuana kha a hlalu tuk lowa kan thlang de umai lo fing khat potling lo vela chuan ni mai tura kan ngaya ram ngo ni awangin o te chu aron kho chho ni tura kan ngaya ni chunglai vel chu kan handap kuala mihring kalna hnu mathar te chu awang em maya lalzawi pa chu an kukra iraya chuta thlang lampanga chuan aron chhon da dat mai kan chuk thla zela lalzawi pa chu pen somthum vel kan pen ang tiang zela chuna kuk thla zel boka kuk thom po chuan miron chhon ve zel mai bok chuta chuan kan thian pa siam ki ma chu aron lang hlol mai le ani chuna ngai na hriat lo mel le maya inga tinge khatinga thomiron nei tak mai sa thom poron hnai tan to sin alo ti heu mai ni chu lalzawi pa chuan o to suli tok ta mo kan ti ya khilai deuh kan buk thlanga khan iron au chiamang takha kan hresia kan ngai tua chia karon chuk thla lo mole an ti ya chuta chuan siam ki ma chuan angai na chu hrelo le zual ti hria tak mai hian ameng phok na samai kan pahni chuan thilom dan te chu kan hanin soi chhok nak maya a bo tul ni mai kan hria siam ki ma chuan a thomiron nei ta sia engsa maron chuak to chung lawang ti teu karil te po tra me ka chobok pok lai man hlei nem buk lamai chho phot mai te angu atia kan pathum chuan buk lampan chuan kan chhole ta nak mai mini som panga vel kan chho nuwa chuan kan buk po chu kan han thlenga chuta chuan thilmak de mai kan han muta kan buk tuala mai kan chem te chu aloin thai dar na samaya a then buk si lam de te chuan thingmu te chu alo person de maya ama kan ti khop mai an nu ma hanen chuan engemaw ram saina chila niang han ti donin aram sake hniak po mu tu reng om lowa ram chu ro ve tan to bok nen aka ngang ti chu hlo om khop mai buk chunga chuan kan bung ruwa vel chu da vel tumin ka balut lea chuta po chon thilmak de mai ka ba mule ta kanut bu te chu a then kan buk chunga te chuan a chung lampang sia te chuan aloin khaya alo dar nei nuai maya kan bung bel ke nang ang te po chu alo dar nei nuai mai wa hrit sa kan la chhum ban te po chu le a chuan aloin hlang thla de maya mihring ke na arana hnu ni om tak te chu ke thla te chu wa hrit sa chuan la langkul mai bok amak ka ti khop maya ka thian te ho chu ka awlu ta en teu buk chung po hin lo suwa samani don hi ka tia chutianga rampil rila buk hanin soi sak chu ka ngai dan chu ni lo ve lek mai siam ki ma chuan ti teu da pel sok ela ke po karila tra me tu te mo om thadu bok lo thilti ni don hi atim maya ke chen mihring thilti ni chu karing ran lo wani a chan chu a ma jana ka thiltawnte
khatia lalzau pa ne kan thut lai thom aron om thut mai te khatiang vela kan thang bo hlana khan eng thilamoni tak chuan thilpa ngai ni chi nilovin kan buk chu mino suwa samsak ni mai tura ka ngaya kalung po chu oi zan bik lova amakero ka ti viau mai thong hetiang lampang thil hi omring ngai lo mi ka ni ve thowa atong tu kan tang ve ta mai te po chu Siom em hanton kala nei lo bok nen amak katia ṭhian te bula han soi hlan te po ka ngak hlel ling zo ka ni siam ki ma chuan cho chu bar sok soka mut po mu mai lo chuan kan pathum chon buk tu la chuan mei chu kan chema kan thule thap to mai heti lai hi zandar riat vel bor ani to ome siam ki ma chuan apumana thu chu asoya athil lei chu kan lo chuang num thatok lo wanga apum chu na ni tura te chuan kan ngaya kan sarep te po chu arep thato kan riat nuwa chuan tlema meilum mulo lai dewa te chuan kan son khoma kan thiltawnte nuai chu midang chuan ton la nei ve lem lo ma se ke chuan makati to khop mai si bul hnai lo ni kher bok nen tu mana an dai dar that vak lo ni bok nen engemoni tak si huai te hi omanga ti te chu karil ruwa chuan om neu to maya ka ṭhian te bulai ro chuan engma ka soi chuak du lem chuang lo wani siam ki ma chuan apumana thu soi tak se ka chuan in thiar turin kan han tia kan thlang dewa chuan in thiar turina zuk kal ve maya a chuk thla minute nga vel ba kala liam lo wang tia chuan eya atia ari thladeu buan mai ni chuan ka hria lalzau pa chuan enga tinge icha sual deuh em ni an tia chuta chuan siam ki ma chu tongpo tong to lo chuan chak de mai kanom hlama chuan ron tlan chho hlut mai ni chu enge nia kan lo tia ani chuan amak lutuk khatia in thiara awoi lai dewa ka thu kha ka hnung lampanga tang khan mishing ti don chuna sang deuh mama in ka hrebok sia ka thu hle lai kha ka in rin lo lai kha min kuai let thut alo mole atia alum thlang na chuna lu te po chu ala ber chuap mai chhol ro te chu aron thiat mai boka athilwaton chu makan ti pui khop maya torchlight nen chuan chung lai vel chu kan han chun ko le thuaka engma hnu mathar lam alum thlang na ti lo chu mu kan nei reng mai bok si lo amak chu kan ti khop mai chumi jana chuan mu hil mai lo chuan kan pathum chuan kan meng thap maya sana kan keng lo ka ti to kha en chi lo mai la dar som chu ri hnai thuak tuang tia vela chuan kan mu ve ta chawa chhun lampanga engeng motin kan boi ni leng ve thak bok nen hetiang mudan chua hi chuan rei kan meng lowa kan mu hil thuai ni ma in ka hria ama jana ka mu danang chi khan kan mu le boka chutia kan mu lai chu ka ke a chuan pon lampanga kaloda chuak ni turani engemoni thilwat em mai na aron mer ka ti don nge aron rap ka ti don chuti ngang tak chu ka hreta thut maya kamu hi lai po chu ke chu ka har zok mai chuta le a umang ti po ka rin ngai lo thilmak em mai chu khan muta thut mai le buk po nampang tang chuan ban chau hi ron lor lu ta ka zuk mu dan chuan vanwara zuk mu ka ni bok nen ango em maya kangal re ka chuan na deuh mai na mera tawak mai ni chu hanaw chu awak katuma chulaya chau min khoi si chu ka o renga chuak thei lowa a merna lutuk chu ka ru te chu aso vek thei mai tonin ka hria ka mit tui te chu atla zoi thei zuk nia kei hi pango tia soi tur ka ni lowa khati hun lai kumsang kha zakua samriat paruk vel bora phei ka chuan ke korotluan thapa ngai tak han hak tur te kha kan nei lem lo bok nen ke korbul te na tho kor te kha kan hak tamber ania na kan lo thok na so ve bok nen tun lai anga ngo pek pu kang hi kanom tak ngai lo wani akut chu ka taksa lai chu langsar ka ti khop maya aeng de pup mai ni te chuan ka hria atak sadang han mu ka tuma kan thlek ngial po khan mu ka nei lowa ban ringot chuan aron merni ma in ka hria ni ka thei tok chuan kan tanga o ka chua thei bok si lo kamang ang chuan ka thian pa ka bulamu chu ka soi vak maya chutia kan soi tak ngata chuan aron harve ta hlul mai enga tinge ya miron tia a thu chuak de uhloi mai bok ke chuan ka kelam pang chu ka ko ka min la mer reng ni tura ka ngai chu engma reng in milom mer to lowa
ke chu ka thu chuak ve nga la chuta chuan ka duang takin ka tong chuak thei ta kut chau aron oma ka ke a himin merawaka ka hlau lutuk kau chuak thei box si lo ka ti deuh chul maya lalzawi pa chu makmin ti mel deuh mai hian min en ring maya nang hi imu mangte hi ishiat pol mai ni lo mo atia ke chu kalo hlawin kalo mang ang ve to bok nen chu tiangan oi lo lutuk chu kalunga ni lo lek lek zo kani ke chuan ateu lo maya chiang tewin ke na lo om hei enta che katia kangal rek a mer na lai ni ka hriate chu kan ko muwa magdeu mai hian alo bal ve deuh kul mai bok lalzawi pa chuan engemoni hruai bat mai ni yang ala ti tra ala nia ka hre chual ni yang ka ti deuh muka keipo zunram thiar turin ka pa chuaka ka ṭhian ten ka thiltawn oi lo lutuk chu ka lunga oi chi bik lawani siam kima po kha aron tho chuaka engthil moi tona aron ti pheinu anu mai chuta chuan siam kima po chuan ka ke te chuan en vela ani hi hei kutnu ni om tak te po la lang ve kula lo matia amit menga chuan ke po chuan thil mak ti deuh mai ka neya amit meng chu sen deuh ru mai nin ka hria engemaw tak hlo nei ni om tak chuan siam kima po chu atri deuh dui nin ka hre bok pona ron chuak po kha zun po zung ve lem lo wa ti chuan kan pathum chu mu turin kan lut le dia la kan mu le ta hemi jana hi chuan ke chu kamu hil chhun zom tami lo wa kameng tlai war ta thak mai ani atu kho lo war chuan kan zingo pa ber lalzawi pa chuan phul mun lampanga chuan jing sa chuak te om takin atia awak chuak ve le ta thunga ke chu mun ngak mai ka ni ka ti to kha ka ṭhian te ho anin wa chu a choka chung chu kalo ngak ve mai ani siam ki ma chuan meilum bula ka thut lai chuna ron phei su chu ta nijan khan engthil chi moi ton haron tia ke chun ka thiltawn dan zong te chu kalo hril fai ta vek maya chuta chuan ni chuan thil mak ka ti deuh mai chu ron soi chuak ta kamu mang ne na wani nang om ve aron ti ta hlol mai ni chu ke kha chu kamu mang ani teu si lo wa siam ki mana soidan hian kan da luk mai ange khatia kan mu kha reipo kamu lo kalo mu hil ngal mai ni turani mu mang ka ti don nge zelangin kom ka ti jok don chiang em main kanom dan zong te kha sang taka tanga fia takin kalo mu vek mai ni in ka hria kan pathuma kan mulai te kan buk vele kan mei chem na zong te po hi sang taka tangin ka mu veka thing reng alo om lo wa khatianga tui taka kan mu thap lai khan kan buk bul a chak dewa tang khan mi tu ti ka hriat lo ngo deuh mai hi ron chuk thla khun maya chuta zun kan buk hi akal hual deuh thuaka khatia bukong kabula ike lo reng ta kha aron chul ni mai in ka lo hria khatianga aron chul ta ka khan nang poi ron hara chuta chuan in lo in kom nin ka hria in lo in kom na sa khop maya chungvel zong chu ka mu dan chu ni mai atia ke chuan amu manga chuan ka thiltawn vel zong chu alo mu ni tura ka nga ya ma se natura ka then tlok ve lai te kha alo mu te lo nge ni don ni a thiltawn ro chu ama ka ti pui khop mai chungvel chungchang te chu kan lo soya reivak lo hnuwa chuan lalzawi pa poron le thla ve le maya engmaron kap lem lo wa ani chuan si bulvela thal kan thla to bok nen sanu hi ala thar lo riu mai ka ti thing hi ara tla hi la tam lutuk bok si lo wa voin hi ho kan tum nai mai donem ni aron ti thalung lunga keni po chuan chunglai ram vel chu kan lo ngai na lo ve to bok nen ho mai po chu poi kan ti ta lem lo wani a toy zong soi tamai la ina chuan kan pathum chuan kan ho thleng thapa ma se siam ki ma chu om dan chu dik lo chhun zom ta tlat mai le a khuwa chu sikna samaya si athlang bera azukal na hmuna te khan om ni tlatina in nga ya achangin chung chu akhosi karlak biak theilawa chang te chuan mumal lo takin si ruamong bera khan ka ome ka thian te khan min ho san vek ta sia engthine ke ma chewin kom ti hring min ho san tak mai le ti te chuna lo soi chuak thina ni oma lalzawi panin kan holen ve chang po hian chu tiang chuna zau thina kar ni kar thum don chu tiang chuan mumal nei lo chuna chan mai
tuiril tak tak bak thil chu an pe hlei thei lova a taksa po a che chak viu mai ma se vani thlang de main be se na po kan nei vak to lo nuwa chuan aron tha chuak ve le hlo maya hemi tuma adam lo hi khosik puina man ve deuh ni turani ama chu hai deuh chu ka ti mai a boi deuh nuai mai bok a nuwa emo a thiltawn velte a soi chhuale chuan hetiang hena soi ta te mai ni chu khatia kan ho nuwa khan zana ka mu kha mu mang ka lo nei ya a ma ka mu mang ang deuh chi khan ani ya sang taka tangin kan ramriak na hmun vel kha ka lo fangkuala chuta chuan sanghal kan kana hmuna khan in te lo oma anin la kha man naya kan pi le pu te hun lai inang deuh reuh kha ni ya lian po ni lo thlam tiat ve lek lek hi ni ya in tina chun mi pakhat zel hin lo chenga chung mi ho te chu an lung oi lo ti hriat tak mai hian an kal bu deuh ngut mai a thlang ber zana keima chewa sa ka zuk chan na hmuna khan in lian deuh mai hi lo oma an lal in ni ngei turani mi po chulai hmuna chuan an nu chuak deuh zut bi ka chuta chuan an tong te chu sang taka tang chuan ka lo hre theya helai rama local te kha chu an van nei ngot mai khai khan han cham rei seng zong kan han ti boi hrep mai turani ya pakhat tal hi chu anu na te po han lak sak ka cha khop mai tiri te chu ka hria ka lo hlau lu tuka chuan chu tiang boru ka om lai chu phi thlau lop ang mai chuan kha in chunga khan ka lo oma chumi hmuna chu min lo thlung beta achang le mailing ten min lo depa mulzum ten ka taksa te hian an hol le thina ana ka ti theilu tuka atia a taksa vel te chu kan han en saka a then lai lai a chuan mulzum le mailing a den a hnu ni om tak lola dur adam deuh ton ni kan hriate po chu a lola om nuk mai makan ti khop maya amumang mai nia hriata khan achunga khan atak takin thil thleng jok nge niang le hetiang lampang thil hi ka soi thiam tuklem lova ma se khami tunga siam kima Thiltawnte ka thil mu zong zong te ka ngai tualet khan tu mai na lova an nei wak ngai lem lo ram chutakara si sa ten an tlan em thin alo om le zel bok nen chen chil tu huai engemoni tak chu om du mel ve hrim bok nen thilpa ngai lo tak chu a thleng fo do niin ka hreta ni